Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Silal Hmunsangi. Vawiin Republic Day vawi 75 na pualin Governor Doctor Hari Babu Kambhampatian Mizoram mipui te chibai a buk. National Girl Child Day 2024 chu nimin khan Taxation Auditorium-ah Women and Child Development Director Pi Zoramthangi Chhangte hovin hman a ni. Republic Day 2024 pualin President Draupadi Murmu-in Railway Protection Force leh Railway Protection Special Force a thawk te leh midang hnenah hnathawh that lawman a sem. Kumin Republic Day-a khuallian ni tura rawn zin France President Emmanuel Macron-a leh Prime Minister Narendra Modi-a te inkawmin ram pahnih inlaichinna chungchang an sawi dun. Vawiin Republic Day vawi 75 na pualin Governor Doctor Hari Babu Kambhampati-a'n Mizoram mipuite chibai a buk. Republic Day vawi 75 na thuchah tukina Akashvani Aizawl a sawiah Governor chuan vawiin hi hun pawimawh tak a ni a, ram mipuite zalen nana sul sutu chawimawiin zana chibai an buk a ti a. Prime Minister Narendra Modi-a'n kum 2024 ah India chu ram changkang nih tum a nih thu a lo sawi tawh tih hlawhtlin nan tunlai hian sorkar laipui chuan Viksit Bharat Sankalp Yatra kalpui mek thu sawiin Governor chuan sorkar laipuiin hmasawn nana ruahmanna hrang hranga duan te a hlawhtlin theih nana tha thawhtu a bikin sorkar hnathawkte chungah lawm thu a sawi a, heng central scheme tangkai tak tak te hi hmang tangkai turin mipui a chah a ni. Tunhnai State Assembly inthlanpui muanawm tak neih zawh taka sorkar thar lo piang chu a hmalakna tura duhsakna hlanin Governor chuan eptu mla te pawh an mawhphurhna pawimawh tak sorkar khalh ngilna kawngah phur taka pen chhuak turin a sawm bawk. Today is a solemn occasion as we honor and pay respect to our freedom fighters. Due to their sacrifices, our country has become a thriving republic. Our constitution has also successfully withstood the test of time. Honorable Prime Minister has spoken about our dream of becoming a Vikasit Bharat by the year 2047. Republic Day vawi 75 na hi Akashvani Aizawl Station, Aizawl Tuikhuah tlangah pawh hlim leh phur taka lawm a ni a. Station Director leh Cluster Head Pu DR Lalropuia'n hnampuan zar pawt parin Security Guard ten hnampuan zar chibai an buk chu a chhang let a. Akashvani a thawk thahnem tak pungkhawm te hmaah thu sawiin India mipui ten ram danpui an hman tanna ni lawmna hun chu hlim taka hmang tura chahin khua leh tui tha nihna anga ram dan tha tak zawm turin a chah bawk a. All India Radio chu a kal ngaiin a kal chho zel dawn a, thawktute pawhin anmahni tih tur theuh tha taka an tih chu khua leh tui tha nihna a ni, a ti. Chief Minister Pu Lalduhawma hovin nimin khan CM Meeting Room-ah Lengpui Airport Terminal Building chei that mek hmalak zel dan tur rela thutkhawm a ni. He thutkhawmah hian Lengpui Airport Terminal Building cheina kal Hna kal mekah sorkarin contractor hnenah tha taka pawisa a pek chhuah zel thu leh chutih laia hna a kal chak tawk loh thu a sawi a, hei vang hian hnathawk tur hmabak hnathawh tur hmabak la awm te chak taka thawh a nih theih dan tur chip chiar an sawi ho a, thutkhawmah hian PWD Minister Pu Vanlalhlana pawh a tel a ni. Women and Child Development leh District Programme Office, Aizawl District tangkawp te buatsaih tun thla ni 19 atanga hman tan National Girl Child Day 2024 chu nimin khan Taxation Auditorium ah Women and Child Development Director Pi Zoramthangi Chhangte hovin hman a ni. He hunah hian hmeichhe naupang zirna lam leh inkhelh lama ti tha te chawimawina BBBP Girl Child Achiever Award sem a ni a, heng bakah hian NGCD puala Father Daughter Photo competition buatsaih chu lawmman pakhatna atanga pangana thleng sem a ni bawk. National Girl Child Day pual hian January ni 24 a hmeichhe naupangte hmeichhia nau piangte hnenah lawmpuina thil hlan tura lo ruahman lawk tawh angin Civil Hospital a nau neihna ward-ah hun hman a ni a, hmeichhe Aizawl Civil Hospital bakah Mizoram puma sorkar damdawi ina hmeichhe nausen piang zawng zawng chhungte hnenah puakpuan certificate leh pawisa cheng 2000 hlan a ni. Lawngtlaiah pawh Nilaini khan Additional DC Pu Abraham Beirazi Khithi hovin Lawngtlai DRDO Conference Hall-ah National Girl Child Day 2024 hman a ni a, hmeichhe naupangte himna leh hmasawnna kawng an zawh nana hriat tur pawimawh inzirtir a ni a, hemi puala slogan inziahsiak leh kum hmasa a zirlai ti tha zual pathum thlanchhuah te hnenah chawimawina thil pek hlan a ni. Labour, Employment, Skill Development, Entrepreneurship Minister Pu Lalnghinglova Hmar chuan sorkarin tih takzeta hmalatute puih a tum thu a sawi. He thu hi nimina LESDE Department kaltlanga buatsaih Industrial Training Institute, ITI, tanga zir chhuak thiamna hmanga mahni kutkawia eizawn tumte puih nana intihsiakna kawtchhuah 2024 tum hnihna kharna hun Government Aizawl ITI Auditorium, ITI venga hmanpuina ah Minister hian a sawi a. Minister chuan sorkarin bana kaih policy a kalpui dawn thu sawiin ITI zirlai leh zirchhuak te chu eizawnna ngel nghet nei thei tura theihtawp chhuah turin a fuih a. ITI zirlai te chu eizawnna tura pawimawh thiam thil zir tura ITI lut an ni tih hre reng tura chahin hming ziah luh ringawt a duh tawk mai lova ei hmuhna tlak thiamna zirchhuak thei tura ṭan la turin a chah a ni. Kawtchhuah 2024 hi sorkar laipui Ministry of Skills Development and Entrepreneurship hnuaia Skill Strengthening for Industrial Value Enhancement Programme kaltlanga buatsaih a ni. District Research Office, Economics and Statistics Department Saitual huaihawtin ni hnih kalta chhung khan Registrar of Births and Deaths te pualin training Saitual Chawnpui yma Hall-ah nei a ni a, District chhunga bial vawngtuten kum khat chhunga an hnathawh leh chhinchhiah te office-ah theh lutin en dik a ni. Saitual DRO Pu Lalnghinglova chuan training a kalkhawm te chu naupiang leh mithi chhinchhiah thuah khua leh tui ni lo te lo telh palh theih a nih avangin Chung lakah chuan fimkhur zual tur leh data dik tak an neih theih nan ṭan la zel turin a chah a ni. Saitual DRO huam chhunga naupiang leh mithi chhinchhiahtu mi 48 zinga mi 45 training-ah hian an tel a ni. Lunglei Municipal Council Executive Council chu nimin khan LMC Chairman Pu Lalzuithanga hovin a office-ah an thukhawm. Thutkhawmah hian LMC huam chhunga hmasawna ruhrel din Hnathawh zawng zawng ah LMC hriattir tur a nih thu sawi lan a ni a, a kaihhnawih sorkar department te leh mipui ten zau zawka an hriat theih nan puan zar ni se, an ti. MCC chungchang pawh sawi hovin MCC lawmman sem programme chu Lungleiah ngei neih a nih ve theih nan hmalak ni se, a khawihtu Minister hnenah pawh thlen ni se tiin an rel a, Chief Minister hmuh huna an thuthlen tur hrang hrang te sawi ho a ni bawk. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Republic Day 2024 pualin President Draupadi Murmu-i chuan Railway Protection Force leh Railway Protection Special Force-a officer leh staff 16 te hnenah President's Medal for Distinguished Service leh Medal for Meritorious Service a hlan. Ranveer Singh Chauhan, Principal Chief Security Commissioner, Banaras Locomotive Work chu President's Medal for Distinguished Service dawng turin thlan a ni a, mi 15 chu Medal for Meritorious Service pek an ni bawk. Hemi hma hian Police, Fire Service, Home Guard, Civil Defence leh Correctional Service a thawk mi 1132 te hnenah Gallantry leh Service Medal hlan an lo ni tawh bawk a, heng chawimawina zingah hian President President Medals for Gallantry pahnih, President for Gallant Medal for Gallantry 275, President Medals for Distinguished Service leh Medal for Meritorious Service 753 te a tel a ni. Prime Minister Narendra Modi leh France President Emmanuel Macron-a te chu nimin khan Jaipur-ah an inkawm a, India leh France inlaichinna atana thil pawimawh tak tak te sawi dunin Prime Minister hian France President tan zanriah a buatsaih sak a ni. Ni hnih cham tura India rawn tlawhtu Pu Macron-a hian nimin chu hnu khan Jaipur a thleng a, vawiina New Delhi-a Republic Day lawmnaah khual lian a ni ang a, Amed Fort leh Jantar Mantar te a tlawh ang. Chanchin thar puan tih tawp hmain a tlangpui. Vawiin Republic Day vawi 75 na pualin Governor Doctor Hari Babu Kambhampatian Mizoram mipuite chibai a buk. National Girl Child Day 2024 chu nimin khan Taxation Auditorium-ah Women and Child Development Director Pi Zoramthangi Chhangte hovin hman a ni. Republic Day 2024 pualin President Draupadi Murmu-in Railway Protection Force leh Railway Protection Special Force a thawk te leh midang hnenah hnathawh that lawman a sem. Kumin Republic Day-a khuallian ni tura rawn zin France President Emmanuel Macron-a leh Prime Minister Narendra Modi-a te inkawmin ram pahnih inlaichinna chungchang an sawi dun. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.